le với in chuan bol lo ru na in tin hian kan nei a rin ai hian in a cheve du lutuka chu chu ka siam thalai ka siam that dan te ka ron ti lang ve do na ni ei ti hian in I bol lo ru na hi a thum vel hi a che to a angkha pai mai atan chuan in a ui om ve bok si a chu wang chuan heng hi kan siam thadon ani tuna a siam that lai I lo thlir ang u ti hian hei hei hi a chia a hei a chia a yan he lam po hi chia a atla trep mai a hei atla trep to a ei hi tur thir tul thir ka ro sa a ei ti hianin aqua kha kan tul thirin kan vit kwa a tikhan I thir zain kan thui don ani na thir zai te hi kalo nei to lo ma se hemi hianin kan eng lawanga tikhan a om to deuh bor velin kan ti bunga tikhan nya ong le lama kan bung ta a nu ho po hi a mystery ve thei thawania pa ho kher kher po ngai lo nu ho po hian ti ve thei veka anin han ti la chung potang rual kan ni ve le mai zela thir za hi toy de wa ne sei de ole kyang kan te nga chung kan pi sei de ole ka nga te khan
ไปไม่ai cho nên hẳn thui trái là để khan lâu mình lạc về lệ dễ là mi paho tan ran til har sa chu ni lo ma le ma ro chu le kong le la ma cho nên chung ko tang rual kan ni mai a khatia kan lo siam that khan ei ti hianin ang het ve le em do na tha em ani pai mai ai chuan lo tang kai ve le mai do na ti khan chen khat tan chuanin a thar lei mai tura lom te po kan ti mai thei ma se a chiat na ho ve ang reng bok si a so wang chuanin pai zel ai chuanin nakina engemaw chen te a thar lei ma lo man thei te po kha a tha ve a lai po hi du thu sam chan lang het lo dewa tul thirin kaneng lo nge
kan vi kwak belange aqua lo tlem dewa
Đúng chưa hả? Ole hei ti hi chuanin a tha to em mai a tiang kan han heranga kan thì khan tang kai takin an lo mang le do na ni hei ti hian a le em mai ni hian hei kan thui tha ti khan kan a le to em mai ni ti khan
chel na hi a nge lo chuanin a buai thak ve a bal te hian a lo no ve a chu wang chuanin eng te pawh hi a lo hing dur dura nget lowa ti fai ve te ngai a ole ti khan hei kan lo siam zo ve le ta der mai a e pathum lai hei kan siam a te hian hei te hian bawlhhlawh runa pathum kan siam ani chu chu wang chuan pai mai loin ti hian an siam thai la an tangkai ve le em em mai ania min lo thir saka wangin ka lawma e min lo nge ka video te min lo thir sak zel tur pawh cheu pawh in ka ngen bawk cheu a khawngaya min lo like a min lo subscribe sak theuh zel turin ka rawn ngen bawk cheu ni
vậy na tan chuan ti khan bol lo ru na siam that dan an ron ti langa chu wang chuan zawain kan du tok mai anga mang tha vek ule bye bye u